Tak e, misual te pawh ni tha lo atan tih kha inziak ve tho mai a. Kan mnf sorkar hun a lo chhuah piang mai a, ram pum huap hun tha lo an tawng thin hi an khawngaihthlak ka ti a, an vanduai ka ti tak zet zet a. Tin, vawiina kan bill ngaihtuah mekah hian Hri a darh zel lohna tura hmalakna tur bill a ni a. Hetah hian a pawimawh ber an ziah hmaiin ka hria a, a pawimawh ber chu thawhhona tha a ni. Kohhran ram kan ni a, NGO ram kan ni a. Kan NGO te, kan kohhran te leh political party ten hnam pum thilah hi chuan inlungrual a, inbeih nan pawh hmang lo a hma kan lak hona tur a ni tak zetin ka hria a. Amaherawh chu a taka kan han kalpuiah hian keini opposition lam te atanga puihna hi chu a sumfai chauh kan sorkar hian a mamawh a, a duh a. A bakah hi chuan kan tel ve a rem ti lo ni ber hian ka hria a. Hei hian Covid 19 kan dona kawngah kan chak tur angin min ti chak lo va, vawiin kan bilah pawh hian thawhhohna tha pawimawh zia te hi a tel miah lo a ni. RTPCR khawl pakhat mah keimahni ta kan nei loh lai leh kan hawh khawm mai mai lai khan fund atanga lei ka tum a, kar khat chhunga ka chah thlen theih thu ka hrilh bawk a kan sorkar hi tul an ti lo a ni. Chutih rual chuan mimalin pawisa fai an pek chuan an dawng bawk si a. Tin, kan CLP leader zawm takin a khawlin a lei a, vawiin thlengin hman duh loh a la ni reng bawk a. Kei chuan ka zawt a, e tul lo em tih chuan ka lei lo mai a, ani kha chuan a lei tawp mai nih khan a hriat a. A, mipui thenkhat in an comment danah hi chuan A leitu rilru lah dik hek lo, a dawngtu rilru lah dik hek lo tih hi a ni deuh ber mai a. A mualpho thlak hian ka hria heng thil te hi. Tin, local level ah pawh, keimahni bial ngei ah pawh, constituency level ah pawh, state level chu sawi lo, opposition mla te hian tel ve na Kan nei miah lo ni pakhat mah hi. Kan bial chhungah quarantine centre engzat nge awm, khawi khawi nge, mihring engzat nge awm tih pawh a zawhin kan zawt chawp duk duk mai ni. Min dah pawn lang khawp mai. Chuvang chuan theih ang tawkin khati chung chung khan kan fund te kan pe a, kan hlawh te kan pe a vawiin thlengin. Opposition hian kan tih tur kan tiin ka hria. Kan theih tawkah cooperation kan pein ka hria. Kan sorkar min chhan dan erawh hi chu a phurawm loh khawp mai. Hun kal zel turah pawh phurna min pe lem lo niin ka hria a, hei hi a pawi ka tih thu kan sawi lang duh a. Tanrual a ngai a, tanrual hi hri kan do hnehna tur kut ke pawimawh ber kan hlamchhiah niin ka hria. A dawt leh chuan dan leh hrai hi kan nei teuh mai a, Epidemic Disease Act kan nei a, a Disaster Management Act kan nei bawk a, a inhrul hle hlawm mai a, a hranpa bill han siam hi a tul ngang aniang chu kan hre pha ve lo a, tha ka ti tho a, pass pawh tul ka ti mai a. Amaherawh chu heng Disaster Management Act te hi 2005 a lo pass tawh. India Constitution a entry 23na concurrent list hnuai a siam a ni a. Hemi Act section 6 hnuaiah hian Standard Operating Procedure, SOP, an rawn ti chhuak a Home Ministry in. Hemi hnuaiah hian kum hnih thlenga lung in tan theihna te a awm ve sa vek a. Khami hnuaiah khan State in SOP hran Central nena inkalh lovin a siam thei leh tho bawk a. Kha khan min daih mai lo emi aw, a bill pui pui kan han pu lut a, ordinance hial kan han ti rup rup kha tih te ka rilruah chuan a awm a, a dan kan hriat tawk loh vang te pawh a ni mai thei a. A dik tak chuan tun hnaia Assam Rifle nena kan han intih buainaah pawh khan kan sorkar thlavang hauh hi a tulin ka hria a, tawng ve te pawh thain ka hria a. Amaherawh chu kan sorkar khan tih dik loh in nei ve miau maiah kan kha chih phah a ni. Home Ministry-na. Section 6 hemi Disaster Management Act hnuaia SOP an issue ah khan Defence Personnel te Central Armed Forces te a exempt tih kha a chiang khawp mai a. Tin, movement of goods and persons kha restrict loh tur tih kha a chuang chiang khawp mai bawk a. Ti chuti chung chuan keinin permit te kan lo ti a, Central Guideline ah separate permit a ngai lovang tih kalh a lo ni bawk si a. Tiang te kha a lo ni a, chuvang chuanin kan Central a Home Secretary in kan Chief Secretary hial lehkha rawn thawnin he dan hi in violate a nih a rawn tih ngai khawp te khan kan awm ve a. Chuvang chuan hengah hian thlavang han inhawh tawn pawh duh ila, keimahni lamin tihsual kan lo nei ve deuh hlek thin si avang hian kan huai tur angin kan rawn huaiin kan rawn pui thei lo cheu ni tih kha kan sawi lang duh bawk a. Tin, vawiina kan bill hi Pu Speaker, mipui lam tih tur a ni vek mai a, mipui hremna tur bill a ni tawp maiin ka hria a, ti rawh, ti suh tih lirin a khat a ni. Hemi in tih loh chuan cheng chuti zat, hei hemi bawhchhia cheng nuai chuti zat kan khawnkhawm tawh tih pawh hei a rawn inthil tel a ni a. Mipui lam ti rawh, ti suh tihna vek a nia, sorkar lam tih tur hi a awm lo lutuk a, hei hi a pawi ka ti a. Dik tak chuanin sorkar hian tih tur a ngah zawk mai maw ka ti. Hei mahnia WhatsApp ah ka hmu a, nurse pakhat Mizo nula nurse chu quarantine centre ah a awm rei lutuk a, Mi thar an rawn luh belh zel a, chhuak thei lo zel a. Ni 24 a awm hnuah vawi an test hnuah chuan a lo positive ve ta ngei mai ni. Kan chhiar theuhin ka ring. Kha kha tu maw nge sorkar maw ni lawm ni? Engangin nge quarantine centre hi a siam a, a manage? Engangin nge a enkawl tih te kha? Khang te kha a ni lawm ni hridarh lohna tura thil pawimawh chu. Tin, hei Lengpui atangin an rawn hawng a, airport ah fimkhur takin social distance pawh kan rawn keep ve ngar ngar a. Lengpui airport atangin kan lo hawng a, bus ah tawt em em in min phur leh si a, kan fimkhurna zawng zawng kha a chawk chhe vek a tih te social media ah hmuh tur a awm a, ka mang angin hmanni ah Chief Secretary ka phone ringawt a, bus in tirhbelh thei lo awm ni ka ti a ni. Engtin nge tih tak phei chu ka hre lo. Khangah khan he kan bill chuang si lo, sorkar lam mawhphurhna tih tur hi a tamin ka hria a. Tin, SOP te pawh vawiin SOP ding lai naktuk a tawp dawn a, a thar a lo chhuak har thin lutuk. A tawp dawn tep zanah te a lo chhuak a. Sorkarin lockdown a puang leh dawn nge dawn lo mipuiin kan hre lo va. Tichuan a rawn ri thut a, kan inleikhawm hman lo va, dawr hawn chhung rei lo te an han hawng a, kan innek luai luai a, kha khan hria ti dar an lawm ni, sorkar thiam lo an lawm ni heng te hi. A hunah hma taka inrinlawkna awm tura inpuahchahna awm hian kan SOP te hi chhuah a ni ngai lo va, motor intlan chhawk kan han tia thingtlang motor traffic jam awm miah lohna te intlan chhawk kan han tia an feh thei lo va. Kan cancel leh a, a rorel fel tawk chu a har khawp ang ka ring. Chuvangin rawn bei pawh kan bei vak ngai lo. Amaherawhchu hengah hian Minister a lak luh kan nia thu kan tiam kha chiah leh tha hriatna thiang taka hmanga thlei bik nei lo rorel tura kan intiamna te kha vawiinah hian kan hriat a ngaiin ka hria a. Tha takin hna kan thawk ho dawn emaw kan tih laiin Health Department Internal Audit an awm leh phut mai a, hetiang Internal Audit a Department ina an initiate ni si lo hi ka hriat vawi khatna a ni a, heng te hian mi rilru a ti ngaih tha lo va, tin VC Election te hripui karah sorkarin an buaihawt a, distancing ti dawn mai la thutna kan inṭawm vek a, kan tap pherh vek a. A result hi enge a rawn nih dawn vawiinah hian kan la hre lo. Chungte chu kan han tih dan a ni a. Ten test na man an free lo chho va, quarantine centre a awmna chaw ei man an free lo chho va, hripui a leng darh dawn chauh a, contact spread a awm mek a, communal spread kan hma bak mek a kan tawng tep tawh laiin pawisa tam tak central atanga a bik a lo kal chung pawhin. Test man kan ṭhing a, ei man kan ṭhing a, a hun lo hlein ka hria heng te hianin mi tam tak sum nei lo vangin an in test loh phah a ni. Quarantine Centre ah te hian an luh hreh phah a ni. Heng zawng zawng hian hri a ti dar a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tin, front line a duty te insurance chungchangah te pawh a lo chhuak a, insurance chu sorkar hnathawk chhungkua ni lo tan chuan engmah lo awm leh si lo va. Kohhran upa pakhat pawh duty naah motor atangin a tla a, a thi a ni. Chu chu Chief Secretary hnenah ka thlen a, cheng sing hnih sorkar hian a pe a ni. Chuti chauh chu a ni a. Ngawr aw.